Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel thlirtute inzaiin chibai ule. March ni 14 thawhtan ni a ni a, tun tum pawh Myanmar lam kan thlir leng a. Chumi hmain sunna thu kan han sawi hmasa lawk ang e. Lalnunsanga, Mizo comedian lar leh mi tam tak ngainat hlawh em em chuan vawiin chhun dar 12 leh minute 35 khan chatuan ram min pansan ta niin kan lo hria a. Thu dawn danin Lalnunsanga hi a thiante nen an lenna lamah tlupalin metal road ah a lu a sawh a, chumi hnuah a thianpa scooty ding lai hnunga a thu chu a tla leh nia sawi a ni a. Mi tlawmngai ten an in lamah an thlah a, a tir lamah chuan ngaihthat lohna em em an nei hran lova, a tuk lamah pawh thil eiin inthiarin a tho va, a hnu lama a awm dan atangin ngaihthat lohna an nei zui deuh ta a. Damdawi in an panpui a, a thluakah thisen a put tih hriat a ni. Zai mai ngam a nih loh avangin ICU lamah eng emaw chen enkawl niin zawi zawiin a tla hniam a, vawiin chhun khan min boral san ta a ni. Mizo mipuite fiamthu hmanga min nuihtir thintu Lalnunsanga kan ui hle a, a kalsan tak a chhungte Pathianin awmpuiin thlamuan sela tih kha thuhma kan han nei lawk a ni e. Awle tikhan Myanmar ram chanchin langsar zual kan sawi chhunzawm anga a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Nimin March ni 13 khan Myanmar ram chhung hmun hrang hrangah SAC sipai 43 an thi niin Khitit Media chuan a sawi a. Mahse kan sawi fo ang khan hei hi an chhinchhiah theih chin tihna ah ngai ila a tha ang. Chin State Falam Township huam chhunga Rihkhawdar Police Camp atangin Police paruk an arm te nena tlanin an CDM ta niin PDF Zoland chuan nimin khan an sawi a. PDF Zoland te nena in contact in an camp atangin an tlan chhuak thei ta niin an sawi. Matupi Township Lailenpi khawpui atanga Thebui camp lam pana kal SAC sipai 150 vel te chu CDF Paletwa leh CDF Matupi te CNA te nen an lo lam bun niin vawiin khan an sawi a. CDF Paletwa ten Sakhirha khua atanga Mel li velah bomb in an lo bei phawt a, chutah chuan sipai pakhat a thi a, panga aia tlem lovin hliam an tuar niin an sawi a. Tichuan March ni 13 nimin khan zinglam dar kua atanga chawhma dar 11 inkarah tum khat, tlailam dar 3 atanga dar nga inkarah tum khat CDF Paletwa, CDF Matupi leh CNA hnam sipai ten an lo kap leh bawk. Nimina an inkahna ah SAC sipai pasarih aia tlem lo an thi a, sawm chuangin hliam an tuar bawk. CNA hnam sipai pakhat boralin CDF Paletwa mi pakhatin hliam te nau a tuar bawk. Heng te hi Khitit Media in report a dawn hman tak loh nimina sipai thi ta te an nih hmel e. Sipai lam chuan Thebui camp luhna lama motor kawng te chu an ping vek rih a, sipai lamin ral thuam lian an hman leh avangin Truisaw kung khawmi te in khat a chhia a, sikul pakhat leh Kristian te biak in an kap che bawk. Mipui sipai te pawh him dam tein an insaseng leh thei niin an sawi. Sakain region Yisachu township ah Tetro khuaah March ni 14 vawiin chawhma dar kua vel khan SAC sipai te an lut a, an inhrosa nasa mai a, chak vak deuh deuh te chu an tlan nghal a, mahse tlan ve thei lo. Pitar leh putar te chu SAC sipai te chuan khua an halna lamah an hal hnan hmiah hmiah mai a, Tetro khawmi kum upa leh chak vak lo vawiinah sipaiin an hal hlum hi engzat chiah nge tih an la sawi mai thei lo tih Pakhuku General Demonstration Committee atangin thu dawn a ni. A rapthlak thei hle mai a, an tawrh hian a tak zet dawn a nih hi. Vawiin chawhnu lamah pawh khan Tetro khaw haltute chuan khaw chhung emaw dai hnai vela biru te zawngin man tur an zawng buai nasa hle nia sawi a ni bawk. Tin, Sakain Region, Dipeyin Township chhuah lamah vawiin khan SAC sipai an vei vah leh avangin Tayetro, Ngiawnghla, Wichi, Kungchi, Namia leh Yinchi khua mite pawh mahni in chhuahsanin hmun him nia an ngaih lam panin an tlan zo leh ta vek nia sawi a ni bawk a, heng khawruk te bakah an chhehvel khaw mite pawh tlan an tam hle nia sawi a ni. Ram chhung hmun tinah hian dalan thah thu hriat tur a awm ve reng a, nimin khan Shan State Awngban khawpuia dalan turu deuh mai. Awngban Min Aung Hlaing-a an tih hial mai chu silaia kah hlum a ni a, Pinseng thingpui dawr bula a vei vak lai an kap a ni. Tukin Dariat vel pawh khan Mandalay Region, Patingchi Township-a Ziu khuaah SAC kutke pakhat, tun hnaiah Pyusawṭi training chhuak hlim pawh an dah tha nghal niin Mandalay Youth Special Force te chuan an sawi bawk. Karen National Union, KNU Brigade 4 Ramchan, Beidawei District huam chhungah SAC sipaite leh KNLA hnam sipaite an inkap leh a, Meinawng hlana sipaite chu an captain te pawh telin sipai an thi teuh mai a, ral thuam leh sum leh pai te pawh KNLA lam chuan an lak sak a ni. MA silai pali, pistol pakhat, RPG pakhat, ral thuam lian dang pahnih leh Myanmar chiat leh Thai baht an hmanraw dang dang te nen KNLA lam chuan an lak sak a ni. Tin, KNU Brigade 6, Asia Road lama indona kan video hmasa lama an chanchin chiang takin a la sawi hleih theih loh kan tih kha, kha pawh kha vawiin lama update kan hmu leh ta a, SAC sipaite leh KNLA 18 leh 27 Battalion te indona a ni a. SAC sipai sawmnga chuang an thi tih vawiin khan an sawi a, Anni lam pawh hian ral thuam an laksak teuh niin an sawi bawk. Tin, tukin dar riat vel khan Kawkarek leh Chiaen Seihchi inkar kawngpui Wiza kung khaw bula duty civil mite sum lo dil thin. BGF sipai pahnih pawh kah hlum an nih thu KO News chuan vawiin khan a sawi a. Anni hi sipai council phalna hmua duty a mipuite hnen atanga sum lo khawn ve thin te an ni. SAC sipai khalaiah 32 na te inkhuarna hmaah tukin dar kua vel khan darkar chanve chhung vel chu KNLA hnam sipai te leh SAC sipai te an inkap leh bawk a. Civil mi pakhat thiin midang pakhatin hliam a tuar niin an sawi. Hetianga vawiin lama an inkah leh tak avangin Chiaen Seihchi leh Phaya Tungsu inkar te Kawkarei lam kalna te chu an khar lailawk leh ta phawt a ni. Nimin khan Karen State Myawaddy Township-a Kanele khaw lamah pawh KNLA te leh DKBA te inkawpin SAC sipai an kap a. Sniper-in SAC sipai pahnih a kap hlum a, midang paruk chu nungin an man niin vawiin khan an sawi bawk. Tin, niminah Kawkarei leh Myawaddy inkar Asia Road lama An inkah lai vel tho khan Leikehkaw khawpui thar leh Wole Myaing lamah KNLA lam chuan kalkawng an dang ve mek bawk a, Kanile khaw lama kal SAC sipai pali an man tih vawiin khan an sawi a ni. Myawaddy khawpui atanga chhim lam mel 40 vel Wole Myaing lamah hian tukin dar riat vel atang khan an inkap tan a, Rei vak lo an inkah hnuin an thawm a dai leh ta deuh va, mahse a kha tawkin silai leh bomb a ri reng a ni. Karenni State Luaikaw Township huam chhungah March ni 11 leh vawiin March ni 14 lama an indonaah SAC sipai pasarih vel chu an thi ngei nia sawi a ni a, vawiin indonaah PDF pakhat chu a thi niin an sawi bawk. Tukin dar riat vel atang khan SAC sipaite chuan ral thuam lian kapin Kayan Taya atangin Thiri lam panin an kal a, chung hote leh Luaikaw PDF te, KNDF hote an inkap leh a ni. Tukina an inkahna a thi chu mipui sipai Miu Aung an ti a ni. March ni 11 khan KNDF leh PDF tangkawpin Linphung kawngpeng thuama awm sipaite an kap bawk a, Chawhma dar 10 atanga 12 thleng vel an inkap chhunzawm a, SAC sipai pali atanga pasarih inkar vel chu an thi niin an sawi a, an ruang te chu motor a an thiar lai an hmuh thu te pawh an sawi. Sipai lam hi an sual nge? An ralthuam an hmang thiam lo nge mawni? Nizan zanlai pelh zing lam dar khat vel khan raltlan te awmna Luaikaw khawpui huam chhunga Dawse hmunah ralthuam lian an kap lut leh a, inchhia a awm bakah hliam tuar an awm nual niin an sawi bawk. Shan State nawng chu khawpuiah vawiin March ni 14 khan SAC sipaite leh Shan State hmar lam PDF tangrual ho an inkap nasa hle a, nimin atanga inkap tan kha an ni mah zawk a. Shan State lam media ten an sawi dan chuan nimin leh vawiin lama an inkahnaah SAC sipai 40 vel an thi tawh nia sawi a ni a, thi zingah chuan Battalion Commander pakhat a tel ve nghe nghe niin an sawi. SAC sipai zinga thian tam tak em avangin vawiin chawhnu lam kha chuan an hnung tawlh ta a, pdf lam pawh an tawlh kir ve bawk a, an inthat then rih nih chu. Pdf lam thi leh hliam tuar zat an sawi lova, sipai lam heti zat thi ah chuan anni pawh hliam tuar leh thi an awm ve ngei turah ngai ila a dik ang a. United States Congress sorkar budget siam March ni 11 nia an nem ngheh takah chuan Myanmar ram Spring Revolution tan US dollar million 136 an dah leh ta phawt mai a, hei hi House pahnih ten rem an ti ve ve tawh a. Pu Biden-a hming sign chauh nghah a ni ta a, President pawh hian rei lovah hming a sign hnan ngei turah ngai ila a dik ang. An ruahman dan chuan heng sumte hi Kachin, Karen, Moon, Karenni, Rakhine leh Sian ramtea tlang mi, ethnic minority, ho sakhaw hrang hrang biate inkara inhmuh thiamna an neih theih nana hmalak nan te, an inlungrual zel theih nan te, gender based conflict chi hrang hrang do nan te, Thai ramri lama raltlan tanpuitu pawl tan te chi hrang hrangah an hmang dawn ni awm tak a nia. Ralthuam lam erawh US leh a sangawi zawnpui te hian engmah an la rel ta chuang lo a nih hi. Ukraine tanpui nan chuan ram hrang hrangin ralthuam an thawn zut zut mai a, Myanmar mipui sipai te pawh hian ralthuam an mamawh ber a, mahse chutiang lam chu tuman an la bengkhawn sak duh si lo a ang a ni. Russian invasion hi khawvel sorkar tin te hian an ngaihven a, Russia an demna thu pawh tlang tak leh na tak takin an sawi hlawm a, Moscow chu mahni chauva mal tlat turin US leh a thurualpui sorkar te chuan economic sanction an bei ngawrh hle a ni a. Mahse hun rei tak ram chhunga buaina hmachhawnah ram chhung mipuiten harsatna namen lo an tawk chung pawh hian tuna Ukraine buaina thua West ram te tan lak nasat zia ang hi Myanmar ramah hian kan hmu lem lo va. A nihna takah chuan West ram te hian Asia lam a bikin ram hmasawn lem lo Myanmar ang chi te hi chu an tawngka chauhin an vei niin a lang. Myanmar buaina UN hmalakna te pawh hi dik tak chuan duhthua sam thlawt lo. Ram tinte buaina chin fel sak hi UN tih tur ber a nih laiin ram chhung buaina chungchangah hian veto power nei te avang hian UN pawh hi a che hlei thei lo kan ti thin a. Tun tuma Ukraine buainaah chuan hma a la chak viau ang lawi si a. Heng te hi ngun taka han thlir chuan Myanmar mipuite hi an lainat awm kan ti lo thei lovang. Nikuma an buai tan atanga tun thleng hian ram buai avanga sipai nun rawng kut tuara nunna chan sang chuang an awm tawh a, mi tam tak in leh lo tlan chhanin hawnna tur pawh nei tawh lovin sipai nun rawng ten an in leh an bungrua an suasam a, tun thleng hian UN hian Myanmar mipuite tana danglamna tham, thil lian tham ti tura hmalakna hi a la nei mang lo tluk a ni a. West ram ten an lainat leh an intih khawngaih pawh hian ral thuam mukhat pawh an la thawn chhuak rih lo a ni ber a. Eng pawh ni se Myanmar mipuite hian an sual sual a an sual chhuah a, an theihna zawng zawng hmanga sac sipai te hi an beih a ngai a ni ta ber mai a. Nakinah chuan em em a tih hun te pawh a la thleng ve leng chu. Ram chhung buaina a pun luna zual lam a la pan chhoh zel lai hian Yinma pin lamah te Rangoon leh khawpui hrang hrangah demonstration neiin kawng zawh tawk hi chu an la awm reng a. Vawiin khan Kalemiu khawpuia mi thenkhat pawhin a ni zali nan demonstration neiin kawng an zawh leh a ni. Awle kha ti zawng kha tun tum atana Myanmar lam chanchin langsar zual kan han tihchhuah theih chu a ni a, thlirtu leh ngaithlatu ten a tawp thlenga min thlir sak a, min ngaihthlak sak avangin in za chungah kan lawm e.